Chibai vek ule, November ni 26 2022 inrini a ni e. Inzavaiin him leh dam taka lawm zel turin duhsakna sang ber kan hlan mawlh mawlh a che u. Zofate chhanchhuahna camping rangva mual a nei chu a hmawr bawk a lo ni tan ta a. Kar leh thaw tan ni November ni 28 khian a chhawng tawp ber Zofate chhanchhuahna camping nei a, a hmawr bawkna camping hnuhnung ber tur chu luh tan a ni leh dawn ta a ni. Tun tum kan video ah hian Zofate chhanchhuahna camping neih taka Pathian hnathawh ropui zia a lanna chi hrang hrang kan thlirin kan ngaithla ho dawn a, thlirtu leh ngaithlatute pawhin kan video hi lo ngaithla tluan turin kan han sawm chauh a, mi hrang hrangin he Zofate chhanchhuahna camping hi an sawisel leh sawi hnawm laiin Nazareth Isua a tel ngei a ni tih mit ngeiin mi tam takin an hmuhin An mitin an hmu a, an bengin an hre bawk a, a takin an chang a ni. Mi tam tak, thlarau bo tam takin Lal Isua Krista chhandamna an chang a, taksa a harsatna tawk damlo tam takin taksa damna an chang bawk a ni. He rangva mual camping hi Pathianin a awmpui a, Nazareth Isua a tel ngei a ni tih hi chiang takin a lang tak meuh meuh a ni. Tun tumah kan video pawh hian he camping hi Pathianin a chenchilh zia leh a awmpui zia chu a tak ngeiin kan hmu leh dawn a ni. Le, i lo thlir ho leh dawn teh ang. Aw, kan thiannu hi spinal cord tha lo a ni a, ih a ruh chur hi an zei a, June thla khan an zei a, June thla atang khan ih a kawng a chin hnuai lam hi a hmang tha thei lo a, kun pawh kun thei lo va, a kawng a na chuan a hnuai lam zawng hi A kal ngil thei lo bawk a nih chu. Tunah hian a che thei vek a, a kawng eh a kun thei lo pawh a kun thei tawh a, hei lo kun char char a, a kal ngil thei tawh bawk a nih chu. Ka nem rawh ka pi, Lalpa hriat thih mai ta lo. Khawi zel rawh se, tunah i sawmin, i sawmin. Ka ru leh i tha tlat. Ka ru ngil thei tawh lo. Amen Hallelujah. A kal ngil thei tawh lo va, kut pawh kut thei tawh lo va. Hallelujah Lalpa chu mawng i lam rawh se. Hallelujah. I ru lei fim te chu thu ka pe e. Lalpa ni rual fan te se dam na huak i ti taksa nen lam i pum in lo thleng rawh se. Hallelujah Amen. Lalpa chu mawng i lam rawh se. Hallelujah. Hei ka pi hi a beng ding lampang hi kum hnih chhung a ngawng tawh a. Chu chu tunah hian a hre thei vek tawh a ni. Hallelujah! A fe a a vei lam hup sak teh. U te, va be teh le. Ka pi ka tawng i hria em? Aw. Ka tawng i hria maw? Aw. Ka pi tu ngei hming? Van Lalmawi. Khawi ve ngei ni? Saia Puivi. Amen Hallelujah! Lalpa chu fakin aw se. Hallelujah Amen. Sawi lo le midang a van ropui. Thlarau thil in khawih che se i beng ngawng tawh. Kha leh chen lo ngawng tawh su i sawming tunah tih dam i ni ta. Damna hriat chuan chen chil che in i vai in Lalpa hrik chuan luah khat che rawh se. I sawming i mal ka sawm a che. Amen. Hi ruh mawi a ni a, hei tunah hian a na zawng zawng a awm tawh lo tih ni chu. Amen Hallelujah. I chhi te kan ei tir. I sawm lo thil in khawih che tawh se. I ruh leh thing zawng zawng kha chu i sawm in thu kan pe e. I sum in natna la a, taksa pek tak che avangin i sawm in damna lo thleng rawh se. Damna lo thleng rawh se. I sawm in damna lo thleng rawh se. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa si pawng lo rawh se. Heta kan thiannu hi nizanah. I camp chhungah chuanin i a lo inchhui palh a, chu chu a tluknaah hianin a khup hi a pelh a, chuan veinah damdawiin ah te an kal a, an in entir a, chu chu x-ray naah pawh a pelh tiin doctor in rah that te a phal lo a, a khup hi a ti che thei tawh lo a ti hianin veina inkhawm tura a rawn kal pawh khanin an pa inti laiah hian a rawn pawm lut a, mahse tunah A ke a ti che thei a, hei amah pawh hi a dam vek tawh tih a ni chu. Amen Hallelujah Ka pi bawk chang kan tel teh. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Chair ah thut tir bik a ni maw? Aw hetah hian an dah tawp. X-ray ah pawh a ruh chu pel a. Aw Chair pawh chu rap that tawh a rap tha thei tawh lo a ti hianin rah pawh an pal lo a, ngil diat ti hian an dah tir tawp a, mahse zena damna i rawn puang atang khan amah A zalen a, a dam vek a Chuan tih ni chet pawh chhian kal pawh rawn kal thei ta. Amah pawn a ti char thei vek tawh. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. A ke vei lampang hi a ruh a pelh a khi a, aw, a hmang ngam, a hmang tha ngam lo a, hei a la intuam bur a, mahse tunah chuan a duh tawkin a ti che thei a, hei rei tak a ding thei tawh. Amen, Hallelujah. Min en rawh le ka pu, tuna mi tak kha a ruh khi kha Thlarau Thianghlim in tuna Isua min khawih che rawh se. I ruhna chu Isua mingin thu kan pe a, a natna chu tunah Isua mingin damna lo thleng rawh se. Kal teh le, kal teh. Kal zel rawh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. I ruhna chu lo chak zel rawh se. Amen. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. A pu hi a khel ru pahnih hi a mawih tawh a, chumi vanga tiang hawl chu nia. A khel ru pahnih a mawih tawh. I sawmin khaw chu a I sawmin khaw chu a Aw, a pu hi tiang hawl lovin kal hlei thei tawh lo nia. Zan khan hla pathum velah lam dawk tiang hawl lovin zan in damna fam leh. Hallelujah Lalpa chu ka dawn rawn phaipui rawh le kawng chang in hmanhmawh lo ula a tiang kha rawn ken phei sak la Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah. Khel ru pahnih hi a mawih tawh a. Aw ka pu hi a khel ru pahnih hi a mawih tawh a chumi vanga tiang hawl chu nia. Vawitlai a phone hmang ka hriat kha ngem damna ka beisei tho tih kha ni ka rawh a khel ru pahnih a mawih tawh i sawmin i sawmin i sawmin Nasa takin Isua mingin Phuana kan phel a ru mawi te chu Isua mingin lo dam rawh se. Isua taksa thlarau thil in sawi ru kal rawh le. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim in i taksa chhia chu Isuan a la a inbel a, a taksa thianghlim famkim chu pe che a, Isua taksa ruhmawi awm lo vangin i taksa leh i tirhawl zawng zawng i luhna nen Isua mingin damna famkim chu i chhip atang ke leng thlengin lo chang ang che. Malkisawm a che Isua mingin. I nachinah pawh keima'n ka va hmu ngei a, i ka ka biak tirh kha chuanin din pawh a rawn ding tha thei lo a, a tiang hi la hmang a. Saitika vangin i thla hnih vel a mu tawp tawh a, thyroid a nei bawk a, a tiang hmang i a hmang lovin hei ak thutna atangin a rawn phei a ni amahin. Min en rawh aw, min en rawh aw ka pi aw. Khawi che rawh se, khawi che rawh se. Khawi che rawh se, i chhip atang i ke ler thleng khawi che rawh se, phuar a i sawn ka phel e, khawi che rawh se, kal rawh le. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Hallelujah Amen Hallelujah. Hi a zang ruh hi a tliak a, chumi vang chuan a hnung a na a, a kal tha thei lo a tiang nen a rawn kal nia, ei a tiang hi kal san daih Khawngaih mai tiang chu hei. mian hmuh tir teh khawngaih takin ken sak teh rawn kapi muang changin an kal teh zang ruh tliak kal tha thei tawh lo thin Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah I tar tawh hnuah pawh i ruh te chu tih chakin awm leh rawh se Thlarau thi Isua mingin i ruh te i tihrawl te chu malsawm ni se mu te angin i chakna chu siam thar ni rawh se. Pawnah hian ka pi wheelchair a thu char char nia. Saiha mi kha. Saiphai. Saiphai hmanzana kan tawngtai kha. Wheelchair a thu kha. Amen Hallelujah. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Kum hnih vel wheelchair a thu tawh a rawn tho a ni. Hallelujah. I chhip atanga i ke rel thleng thlarau thil mi khawih che rawh se. Amah i ka hriat zawng a ni kem an rawn lut a. Amen Hallelujah! Ka pu hian Pathian hi a ring em em a, hmansan ka tawngtai zawh pawn an nu hi ding nghal rawh a ti a, tiraw? Nimahsela vawiinah Lalpan a kai tho ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rampum huap camping chhawng tawp ber chhawng sarihna chu kar leh thenkhat tan chuan tun kar pawh a ni ang. November ni 28 zing dar sawm atanga tlai dar li thleng a lutin December ni thum zinga chhuak turin neih leh tum a ni a. He camping chhawng sarihna hi ram puma a huho a camping kan neih chhawng tawp ber a nih tawh hmel avangin thahnem ngai taka mi zawng zawng lo tel turin kan sawm tak meuh cheu a ni. Hetah Rangva mualah hian Pathianin Zofate tan nuna tuikhur a ker a, Isua lak atanga rawn luang kha mi tam tak tihdam nan a luang mek a, he tui phone ah hian mi tam tak a rawn inchiah mek a ni. Rawngbawltute an rawn inchiah a, ruihtheih thil harsatna nei te an rawn inchiah a, damlohna nei te pawh an rawn inchiah a, he tui phone ah hian Pathian thil tih theihna kan chang ho mek a ni. He tui nasa taka phone lai hian nang pawh rawn zuang lut a, rawn inchiah ve ngei turin Isua hmingin kan sawm a che.